Pakhatna, Nanpu Bridge. A hmasa berah chuan Shanghai khawpuia Spiral Bridge leilawn vir kual hmingthang tak Nanpu Bridge hi i han thlir teh ang u. He leilawn ropui leh hmingthang tak Nanpu Bridge hi Huangpu River pal tlanga siam a ni a. Shanghai khawpui laili Pukzi leh a thar Pudong tlawh pawh nan a pawimawh hle. Kilometre pariat point pathum zeta thui a ni a, kawng hi a zau tha hle a, len ruk atanga len sarih vel zeta zau niin a virkualna bik hi tuipui atanga feet 150 zeta sang a awm a ni. Motor khalh thiam tak tan pawh a hmun sanga tlan kual hi luhai thlak a tling hial a, mahse luhaina lam chi hrim hrim duh tan chuan thian hoa ride nan a chi phian ang. Pahnihna, Tianmen Mountain Glass Skywalk, He hmun hi chu mi dawi zep tan chuan kal chi ah ka ngai lo. Darthlalang fim tak lang tlang veka kal langin han feel chhin la, i kal ve ngam angem? Fit sangli 700 zeta sangah i awm dawn tihna a ni a. Tuna nulai hmuh mek pawh hian a hlauh luatah a sualna zawng zawng a inhmu chhuak vek a nih dawn hi. Helai pa phei hi chuan nu hian mipa i nih kha nep a a ti chung pawh hianin. Mipa leh pa lo sawi thei tawh lo nih hi a ti nih dawn hi. Pathumna, Longmen Bridge, He leihlawn hi China rama Guangxi Zhuang Autonomous Region, Qinzhou khawpuiah a awm a. China rama Guangxi biala an siam mek Longmen Bridge niin tuipui chunga feet 800 chuang zeta sangah hetiang hian lei lian tak an siam mek thei a ni a. Engineering thiamna sang tak a ni tih a lang. A siamtu zinga ka lo tel lo hlauh hi chu vannei ka inti hle a, en ringawt pawhin hmulthi a ding ur ur thei a ni si a. Palina, Mount Husan Dragon Black, He tlang hi khawvela tlang lawnna hlauhawm ber, World Most Dangerous Hike, an tih hial khawp a chhengchhia a ni a. A hmun thleng tur hian step sang ruk zet kal a ngai a, feet 7000 zeta sang a ni. Ke hlira kal a ngaih avang hian helai hmun tlawh tur chuan mi hrisel leh fit tak nih a ngai dawn a ni. A sir tawn tawn hi kham chheng chhe tak ve ve a nih avangin fimkhur taka kal a ngai dawn a. Fimkhur loh vanga i tlap a la nih vaih chuan i bula kal ten a sam kui tla ka lo chhar nghal rawh aw pawh ti che sela, chhar ngai chu nangmah kha i nih dawn avangin tlak loh hi a him ber mai awm e. A kawng hi hlauhawmin hahthlak viau mahse chhip lamah hian hmanlai an pi leh pu ten an lo siam tawh temple leh chawlhna in nuam tak tak a awm avangin tourist te tan kal a man hla hle thung. Pangana, Thousand Foot Precipice, Mount Husan. He hmun hi Mount Husan ah chuan a hlauhawm ber pawl Thousand Foot Precipice an tih chu a ni a. Hmanlai atanga an lo siam tawh step lungker chawp vawn chhan rem lo tak awi mang tara a awi a ni a. A awi zawng hi degree 70 atanga degree 80 zeta awi a ni a. A hmun a awi em avang hian heta kal te pawh hi kham panga uai thla ang maiin an lang. Hiker leh awi pang.